Reddit user pakhat nawa 26 hian thalak danglam tak mai pakhat hi rompho chukin mi makti a hlo hle ni na thok tu mi pahni hi zan lama hian na thokin an meng rei hle meya heti lai hian hallway lama hian kepen thom ron omin tunge niang o tia an han enchu tuma an lo omtlat lo heti hun la hian an ni pahni ba helai huna hian an omsi lawa makchu an ti hle ni tlang kamatanga an hriat angin thil danglam kan mitina a hmu thei si lo hi camera a alo lang thei ti kha hria in camera chuan an hmalam pang chu thla la in chuta he thil hi an lo la fu ta ni thalak pa ngai ve mai emo ilo ti mai theya ma se ani lovani chuata floor taila hlim thla hi I hmu thei ngei arin oma tuemoni eng thilemoni chu alo lang theya wheelchair hi anor ngei ni in alanga ma se khoi nge atak ni tang le Reddit lama posani nu rei lo te a n2 an tam chakin rindan rang po an ron zep nual mana damlo boral to thla ani an rin thu te then kha chuan den famous setman ani an rin thu te chu an ron tar langa thil thlen na hi hospital aloni le zel bok nen damlo boral to thla ani rin na chu alien du viau reng ani Dennis Pilon hian video pakhat an chen na in ngei meya an thil ton hlau zet mai hi aron pho chuaka nuranda hmuna in hrang ti in he thil hi anda nge a Dennis le chung te hian huneng moti chung chu thom danglam tak hi an lo hre fo tok thina thom na tak mai bang han rile dop thin te kong khar in khari le throi thin te rum ruaka phun thom lo om le ringot thin te chu an hre fo maya heng thil te hi achan ni thei tur om ang te chu han zir chiang in han chui ve thin ma se angai na chu an hre lo hle maya hei wang hian paranormal lampang thil ani ngei chu an ring taringot maya ni ni kha chu Dennis le chung te hian outing nein an kal chuaka ma se fanu pakhat chu kal ve lovin ina chuan alo oma heti lai hian ama ti hlau em thei tu thil hi tongin a phone chu phorin thil thleng chu alo recota Là, Olivier, arrête! T'es vraiment fatigant, là. Je vais appeler maman. Olivier? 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 C'est vraiment pas drôle, là. Je vais appeler maman. Ça a bougé. Maman. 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 Oli. Cabinet kong khar te chu ron in hongin an ron in khara lau tak chuan thil thleng chu a thliringot maya bungrua te chu an mani chuan an ron tlahloma bungrua hrang te chu ron tla in a hnunglam cabinet kong khar dang hi ama chuan a ron in hong le ringot mai boka a hlau viau mai po hi a om lo hran love a hlau om ve don matinani he video an upload nu hian thlir tu tam jok ta chuan thlaswal poltergeist jet na anian rin thu an soi hloma tak ni thei takang mo Carlos Corte hian video pakhat danglam bik tak mai TikTok lama hian ron posin miterin dan chuan paranormal activity nge yani an rin pui ani Carlos si in satlia mai ni lovin thlan mol sir thlan in hlui chung nge maya chuan a chenga hei ringot po hi mitam tak tan chuan thil hlaum top khop atling to o me ma se Carlos si chuan enga avak ma angai hran lo chuti rual chuan
ตุนไหนเดาคานทิลดังลำเดาฮีอตงโชเวจันทลัดมายะอบุงรัวเลาดาร์เลนวยชินเตจานลายะอมุทิลลายะเบงบุลาพุนทอมอมตักเรียชินเตจวนติฮารินไลต์อนะอันเอ็นจูตูมาอมุเลงไงจวงลวนีอาทิลตนเตจูอาเชียนเตริลินอันเหลาโอยเหลานัสมายะให้วังเฮียนทิลเองมุตักอาเขียนเลจวนเหลารีกอดฝูไงจูอาตุ้มตารานมายะให้วังเฮียนอาจางเดาเริงชีนะจันขัดจูเฮทิลฮีอาตงฝูตานีMi gente, miren, me encuentro en mi casa, miren que no hay absolutamente nada y me encuentro como medio raro, no sé qué es lo que está pasando, pero en verdad, no sé qué es lo que está pasando, mi gente, en mi casa hoy. Miren, señores, miren, me siento como que no sé, como que hay algo raro en mi habitación hoy. Por favor, necesito que me ayuden. Hoy sí. Hoy siento esto. Miren, estoy solo en mi casa. Miren, estoy solo en mi casa, papá Dios. Y siento como que se mueven todas las cosas. Oh, Dios mío, se apagó la luz. Necesito a alguien que me ayude. Carlosian eng motak thil dik lo a omani ti chu a hria a chuta a surek chu ron tlu in dar thlalang hi aron in then na samai boka heta zet hi chuan Carlosi a hlau thong to tak zet ani a video hi reilo hle ma se a hlom dan tur kan hriat thiam pui nge in arin omani a thil ton ang hi tong ve don lo mai la a omna huna chen hi chu thil chak tak ani ho lo mai mitang zop pa hi chu kan ngam don lo ti a chiang reng mai Japanese Ghost Hunting Channel Omega Toki Film te hian thlatam vak lo liam ta khan he video hi ron upload in alo clear tu te mak ti po a hlo hle ni mi pakhat hian Omega Toki Film te hi ron bia in a chen ne in lo tlo turin aron nge na ai in lei thar chau chu a ran thu aron hrila ai in history an han zir chiang chu ai in lo tu masatu mei thai nu fa te chu natlok em po lovin ani zon do tho hian an lo borala in nei tu tharin a lei tir hian an bungrua thil engkim mai chu a ngai in an lo la omani an bungrua te an han thian fai chu thom dang lam tak tak hi an hreta maya tu nge niang o tia an han check po chuan tu ma an omtlat lo heta tang hian rin dan chu nei chawin an in lua chu a lua tu masa thla te chuan an la chen chil rin na chu an nei ta ni hero le tomo te hian thil dan engkim mai an hriat mu chuan he in hi panin investigation chu an nei chhotrana he in nei tu te na thom an hriat ang te chu hria in hemi zan hian rei lovin an kir le ta ni a chan po in nei tu te an ve wangani he thil hi chiang zo ka zir tumin hero chu ama chuan kalnon le in nei tu te lo lai chuan solo investigation chu nei le in he thil hi atong ta niちょっとくるりと回ってみようか。基本的にはこの部屋で検証というかね、待機というか、このまず家を全部持っていくのと位牌を全部持っていく。すごいんだよね。もう全部埃だらけ。物価がなくなってるな。さすがに片付けたのか。他の木魚もあるんですよね。全部そのまま。
とりあえずじゃあちょっと回収していきましょうか。もう回収して少しだけ検証したらもう in ruak ama chi si hian thom hi hrele thinin an enkula eng thilma thom nei thei ang a hmutlat lo fangkual zelin thom dang hi hrele thinin an enkul le a ma ang tho khan eng thilma a hmule chuang lovani ma se uluk dewin ilong thlir non le teang ilo hmuem khatia ina fan tu lai khan tuai moni eng thile moni hian hero alo en reng lai hi alo lang theya ma se kan soi tuang khan hero hian a humia lovani hemi nu hian hero hian room danga hian lut kwal le in kut ni om tak hi alo la fu le boka an nuwa an han en le chuan in lu tu masa te thla kha an ni an rin thu hero le tomo te hian an soya in nei tu masa te thla kha omaga to ke film te hian an lo la fu tak tak ani ring ve theiam le